Kan mobile phone ah hian application tlang lawn hei Facebook, WhatsApp tih te, email, YouTube tih te heng hrang hrang bakah hian application kan hriat lar lutuk lem loh tangkai tak tak te hi a awm thin a, chung chu tunah hian eng eng te nge awm lo en ho dawn ta ila a tha nge. Pakhatnaah chuanin kan phone ah hianin kan contact list hi tam tak hi a awm thin a, khang ang chi kha hun a lo kal a, a lo tam tial tial a, a mal mal a zuk en a han delete te kha kan peih lo thin a ni. Chungah chuanin applications pakhat hi a ruala contact delete na tha deuh mai a awm a, multi delete tih hi kan hman chuanin vawi leh khatah kan contact kha a rualin tam tak kha kan delete thei a ni. Entir nan ka contact list ah hianin tute emaw kha delete dawn ta ilang chuanin engte pawh hi lo delete dawn ta ila edit ah hian ka kal ang a, tikhan hetah a mawng atangin delete contact tih atang khanin ka delete a ngai ta a ni. Amaherawhchu multi delete atang hi chuanin thian kan duh kha kan zuk select thei ta a, a rualin vawi leh khatah khanin kan delete nghal vek thei a ni. Tin, chu bakah hming in ang tih te, contact number in ang tih te kha a rual khanin a search thei a. Heng duplicate contact te pawh hi kan duh chuan ta tang hianin kan search thei a, exact duplicates tih te, hming awm lo contact number ringawt awm te, phone number awm lo hming chauh awm tih te, Khang kha kan search thei a, khang ang chi kha kan duh chuanin tikhan a rualin kan search thei a ni. A awm anih chuanin kan phone ah khanin a rawn lang ang a, remove atang khan a rualin kan remove thei a ni. Hming in ang te pawh kha tiang khanin a zawn chhuah thei a, tin hming in ang ang contact number pawh in ang ang chi te kha emaw mi pakhatin contact number pahnih a lo nei ta a, chung mite chu an contact a kha Kan duh chuan helaia merge hmang hian contact pakhatah khan kan merge nghal vek thei bawk a ni. Tiang khanin filter chi hrang hrang a awm a, hming awm lo, contact number awmna si zawn chhuahna ang chi te, tin phone number awm lo tih te, email awm lo, address awm lo tih te, hang chi hrang hrang kha heta tang hian kan filter chhuak thei a ni. Paytm tih te, Bhim tih te, Google Pay tih te hi chu pawisa inthawn theih dan te kan hre tawh viauin a rinawm a. Chutih rualin WhatsApp ah hianin pawisa inthawn thei a ni tih kan la hre lo mai thei a. Kan WhatsApp ah chuan kan luh chuanin hetah settings ah hian lut ta ila Payments tih a lo awm ang a, kan click ang a. Add new payment method tih hmang khan kan bank account kan link thei a ni. Continue kan click ang a. Kan account neihna bank kha kan duh chuan tih ah hian kan search thei a, a nih loh pawhin a lar zualpui kha chungah hian suggestion a rawn pe a, ICICI ah te account kan nih chuan kan click ang a, kan bank account neihna kha kan phone number nena in link a nih chuan tikhan a rawn zawng chhuak mai ang a, add kan ti ang a, a hrenah chuanin sms hmanga account verify te a ngai thin a, khami kha a rawn tih chuan sms hmangin message kha kan thawn ang a, thawn tur a rawn awm sang a. Tichuan kan add zawh chuan done tih hi kan click ang a, pawisa kan thawn thei dawn a ni. New payment ah hian kan kal chuan UPI ID nei hei Google Pay ID te, Bhim ID te, khang ID hrang hrangah khan pawisa kan thawn chhuak thei ta a. Chuan hetah hianin ka account pakhat zawkah hianin thawn ta ila, hei hi ka Bhim UPI a ni a, ka Bhim UPI ah khan pawisa ka thawn dawn ta a ni. Ka Bhim UPI ah chuan SBI ka lo link ta a. Tikhan cheng sawm kha kan thawn chin ang a. Tunah hian ka WhatsApp UPI ah chuanin ka ICICI account kha ka link ta a. Chuta tang chuanin ka Bhim UPI, ka SBI account link nah khan ka va thawn phei dawn ta a ni. Tikhanin confirmation a rawn awm ang a. Continue. Tikhan pawisa chu kan inthawn fel tawh mai dawn a ni. Mobile atanga document scan na hian en ta ila, a pangaiah chuan scanner pangai hmangin kan scan thin a ni. Amaherawhchu chu tunlai chuanin smartphone kan neih chuanin kan document te kha scanner kher ngai lo khan kan scan zung zung thei tawh a. Scanner app tha tak tak a awm a, Chung chung zingah chuanin thil pahnih rawn sawi ta ila, Adobe Scan leh Microsoft Lens te khi. Heng te hi an scan a fiah fai tha a, tin watermark a awm lo bawk a, hei vang hianin a tha viau a ni. Kan scan dawn chuan Adobe Scan hi kan hawng ang a, chuan a hnuaia camera lem hi kan hawng ang a, tichuan document kha Kan document scan tur kha tikhan a chungah kan indah ang a, automatic in document kha a rawn select mai ang a. Chuan a tlang vel te kha kan adjust duh chuan a sir atang hian tihian kan adjust kual thei ta a. Tiang khan kan duh chuanin document kha. Phek tam tak scan tur kan lo nei ta, bu khatah kan siam duh anih chuan continue hi kan click ang a, tichuanin a next page kha ti khan kan chhunzawm leh ang a, a lo thim deuh anih chuan kan flash te kha automatic in a rawn on mai dawn a, tikhan a tlang te kan han siam rem ang a, chuan kan scan zo ta a, kan scan duh tawh lo anih chuan a hnuaia scan tawh sa hi kan click ang a. Hei kan document scan kha lo ni ta a ni. Chuan hetah hianin a chungah hianin a hming kha kan rename thei a, tikhan kan duh duh kan rename ang a, ABC te pawh kan ti thei a, rename kan ti ang a, save pdf kan ti ang a. Hemi kan Adobe Scan app ah hianin kan thil scan a kha a awm mai dawn a ni. Chuan kan duh chuan hei hi a hnuai atang hian share atang hian A copy kha kan computer ah te kan share thei a, midang ah kan thawn chhuak thei a, a ni lo pawn WhatsApp ah te, email ah te tikhan kan thawn nghal thei bawk a ni. Adobe Scan bakah hian scanner app tha deuh mai pakhat chu Microsoft Lens tih hi a ni. Hei hi han hawng chin ta ila tikhan kan scan anga, nichina Adobe Scan ang tho khanin a ads kha kan siam rem thei ta a ni. Chuan kan siam zawh fel tawh hnuah chuan confirm kan ti ang a, phek dang kan pe leh tur chuan add atang hian kan ti thei a, a nih loh pawhin filter atang te khanin tiang khan thlalak lan dana kha kan thlak danglam thei a ni, fiah fai zawkin hei document tih hi kan select chuanin fiah takin a rawn lang ta a, chuan duh chuan kan crop thei a, kan rotate thei a, thu te pawh kan ziah belh thei a, duh chuanin pen te pawh khan tiang khan kan ziak thei a ni. Kan duh chuan kan export nghal thei a. Chuan Microsoft Lens application thatna deuh pakhat chu helaiah hianin a sir berah hian Actions tih a awm a, Actions tih hi kan click chuanin ih document a text ang chi te kha a recognize thei a ni. Paper ah te thu kan lo ziak ta a, khata paper a kan thu ziah ang chi te kha kan lo type lut kher peih lo mai thei a. Aw, tuna thlalaka kan hmuh ang khan thlalaka thu kut ziak hmanga kan han ziah kha a hnuaiah hianin tikhanin a rawn detect nghal ta. Amaherawh chu a chang chuanin kut ziak ang chi te pawh a lo tha vak lo thei ta a, khang ang chi te kha han detect sual chang te pawh kha a nei ve thei tho a. Amaherawh chu kan hna kha tam tak khan a ti awlsam dawn a ni. Computer ah te emaw a type sa kan scan chuan a detect dik em em a, thu te kha ti hian hei validity hming kalna hmun kal chhan vehicle registration number tih te kha a detect zung zung ta a ni. Chu chu a thatna chu paper ah te thu kan lo dawng ta a khang kha chhut luh te kan lo ngai ta a, khang ang chi te kha chhut luh kher ngai lo khanin tiang khanin hemi scanner app hmang khanin a text a kha kan extract zung zung thei a ni. Hei hi Microsoft Lens apps a ni a, tangkai em em a ni. Mobile phone ah te video te kan la a, thla te kan la thin a, chu chu a chang chuan han pawh en te, crop te, tlem han edit deuh te kan han duh thin a ni. Tah chuanin applications ah watermark awm lo han crop theih powerful ve si zang si kha ih kan mamawh thin a, chungah chuanin hei editor tha tak tak kha tam tak kha a awm a, chung zingah chuanin InShot tih hi a tha khawp mai a, hei hi watermark awm lo va, a free version a awm a, chutih rualin premium version hi kan duh chuan kan lei thei a, one time purchase ang pawn cheng sang thum leh sawmkua pakua in kan lei thei a, tah chuanin filter effect kan tih ang chi kha tam zawk kha a awm thei a. Amaherawhchu chuti nih lem loh chuan a free hianin a hman char char thei a, ih watermark awm lo va, video han edit chang pawh hian entir nan helai video kha lo edit dawn ta ila, umm. Tikhan duh chuanin music te kha kan dah thei a, kan aw te kan record thei a, sticker hrang hrang te kan dah thei a. Chuanin kan duh chuan kan filter thei a, a ni lo pawn effect awm sa te kan apply thei ta a. Tiangah hianin effect awm sa thenkhat hi eh pro version a lei ngai te a ni a. Amaherawhchu a tlangpuiin thil ho tham te han tih dawn chuanin khatiang pro version kha kan mamawh em em lo tlangpui thin a. Chuan eng emaw a lightness a han tih enna te, contrast, warm tih te khang hrang hrang ho kha heti chang hianin a control thei a edit theih vek bawk a. Kan duh chuanin kan video kha kan duhna lai lai khan hei split hmang hian kan split zung zung thei ta a, kan duh leh kan pawt lian leh thei a, kan pawt te thei bawk a, chuan kan delete thei bawk a kan duh chuan. Tin volume te pawh kha tikhan a volume awmsa kha kan down vek thei a, tichuanin kan duh chuanin music awmsa ang chi te kha kan dah lut thei ta a ni. Free music tam tak kha a awm a, khang ang chi te pawh kan duh chuanin kan dah lut thei ta a. Umm, tikhian free music a rawn awm ta a ni. Chuan hei hi kan zoom out thei a tihian han zoom out khan tikhan a rawn lang ta a. Chuan a music ringawt pawh hi duh chuanin tikhan kan cut thei ta a ni. Chuan kan cut ta a, kan delete leh ta a. Tikhan chuan a music volume te pawh kha kan ti danglam thei ta a. Chuan a tawpah khanin eng nge music bul tawpah khanin fade out che kan duh chuan khang te pawh kha tih theih a. Tin, a copy kha duplicate theih bawk a. A simple a, a powerful em em a hei te hi. Tin, kan video kha chang chuan a speed te kha kan ti hniam thei a, a speed kha kan ti sang thei bawk a. Chuanin kan thil tih te kha kan duh loh chuan helaia hei arrow kual hnuai lampang vei lampang sir ami hi kan tih chuan undo a ni leh mai a. Kan undo thei a, tin kan video kha kan crop duh chuan hei standard size 1:1 te 4:5 16:9 tih te standard size tam tak a awm a. Khang ang chi kha enge kan target audience a zir khan standard size kha kan thlang thei a. Kan duh chuanin a skewness kan tih ang chi ho kha maw chung lampang han pawh parh emaw sir lampang han pawh chhuah deuh te khang kha hnuah tikhan kan thlak danglam leh thei a, awlsam em em mai a. Tiang khan hei hi he video applications hi powerful em em mai a, a simple bawk si a. Amaherawhchu a that lohna lai ber chu free version ah chuan hei chung lamah hian advertisement a rawn lang thin a, amaherawhchu advertisement hi chu hnawk tham a ni lem lo a. Tin a chung lampang ding lampang sirah hian hei a fe inkawk awm lai hi kan click chuan hei hi kan share na a ni a, a resolution kha 4K 720p tih te chi hrang hrang khan kan set thei a, a frame rate kan select thei bawk a, chuan a hnuaiin estimated size a rawn lang ta a, tah khanin kan save hnuah engzat MB nge rawn chhuak dawn tih kha a rawn lang ta a ni, tikhan kan save ang a. Kha kha kan phone gallery a rawn in save ang a, chuan free version ah chuan a tawpah khanin advertisement kha a rawn lang leh thin a ni. Chu chu a that lohna a ni mai a, chuti a nih lem loh ah chuanin kan hmuh ang hian engmah watermark kha a rawn pe lem lo a ni. Khawi hmunah emaw i awm a, tah chuanin eng emaw ei chak i nei a, restaurant a mi thil i ei chak em em a, inah ei tur mai i hre lo va, thil tui tak kha i ei chak a. Khangah khanin hei Zomato hi a tangkai khawp mai a, hei Mizoramah pawh hianin restaurant tam tak chu an rawn in register tawh a ni. Tiang khan tunah chuanin hei tuna ka record lai hi zan a ni a, chuvang chuan zan lamah chuan tumah deliver thei an awm lo va, chuvang chuan tunah chuan la deliver Zan lamah chuan a hman thei lo a, nakinah heng Covid te hi reh chuan zan lamah te pawh hmang thei tawh tur a inngai ila. Tah hian Mizoramah chuanin hei restaurant hrang hrang te pawh rawn awm ve tawh a, khang mite kha khang atang te khanin i ei tur kha i va order thei tawh a ni. Chuanin hei tah pawh hian hei hotel chhungte atangin chicken steam momo tih te kan chah a, hei hi Durtlang Hospital ah midang ka nghah lai mekin ih restaurant a awm hnai vai si lo thil ka ril a lo tram si a, chuvang chuanin Zomato atang hianin chhungte ami momo ka zu chah ta a, chuanin Zomato kal tang hian ka chah a, Zomato delivery te khanin ka awmna hmunah keima car ah khan ka car chhungah khanin min rawn pe chat mai a. Mizoram Youth Commission chuanin hna inpui tih applications kha a rawn launch a. Hei hi mi tam takin an hmang tangkai tawh a. Tah hianin mi ina hna an rawn post hrang hrang kha kan en thei, kan hmu thei a, home ah hian kan a rawn lang thin a. A ni loh pawhin hei jobs available tih atang pawh hianin mi ina hna an post hrang hrang kha kan en thei a, khang ang chi te kha kan va apply thei a ni. Duh chuan mahni kan va call thei a. Hei hi Mizoramah chuan hmang tangkai ila a tha khawp mai a, tin kan duh chuan keimahni pawh hianin ih hna kha kan post thei a, hna i nei nih chuan heta tang hianin i post thei a, kan duh chuan kan filter thei a, tah hian eng lampang hna nge kan zawn, delivery lampang hna te kan zawn chuan tiang khan delivery tui sem tih te khang ang chi te kha a rawn in filter chhuak a, tiang khan kan duh duh danin kan filter thei a. Heng atang heng hi hmang tangkai ila, heng atang hianin hna zawng hna mamawh thin kan nih chuan zawng ila, hmang tangkai ila a tha awm e. Kan duh chuanin helai rawn lang pawh kha a thar dan indawt te, mi ratings atang te, mi in an view nasa em tih atang te, permanent nge contract tih anga zawng te pawh khanin a filter thei a. Tin, hna mai bakah hna thawk tei tur kha rawn indah chhuak an awm thin a ni. Eng hna nge an thawh theih ang chi te tiang khan heta tang hianin a thar dan indawt te pawh kha kan sort thei a. SARS atang hian kan kal chuan entir nan eng lampang hna thawk thei tur nge kan zawn duh mistiri te pawh kan zawng thei a, cement mistiri, Chu Aizawl District a thawk thei tur cement mistiri te kha kan zawng duh thei a, hei cement mistiri hrang hrang khan rawn lang ta a ni. Nangmah pawhin i duh chuanin hnathawh turin ei nih chuan submit job atang te khan i dah thei a, a nih loh pawhin i profile atang te khan i ti thei a. Tin, hna i thawk thei a ni tih kha nangmah pawh kha i in advertise thei a nih chu.